Welcome to PC Shah's channel. Puia thil tawn, Bai Ole Tualawt MUF. Tiharhtu awm ang maiin ka mutui lai chu ka harh hlawl a, banga sana tar chu ka torchlight chuan ka han chhun a, zing lam dar thum a lo ri thuak tawh. Thawh tlang nghal mai ka tum deuh na a, midang kan enkual an la mutui hlawm nasa mai si. Mu leh phawt mai ang tiin ka rizai hnuaiah chuan ka inthawlh tha leh hlun a, mahse ka muhil mai thei ta miah lo. Mut pah chuan thil chi hrang hrang ka ngaihtuah a, thil ho deuh deuh pawh ka ngaihtuahna a lo lang vei nulh nulh bawk a. Chutah rin loh karin tuna kan riah chhan vawiin mai an vui tak Pi Kungi chu ka rilru a lo lang ta uai uai mai a nih chu, a hun lo khawp mai. Khua lah chu la thim chhah mup mai si, choka dawhkana lalṭin an chhit en phe hlep hlep bak eng a awm lo, tlangvala pumpa ti lo chuan ka mur sung sung thei. Rilru dang put tumin thil dang ka ngaihtuah thin har tak a ni. A fiah tulh tulh mai hian ka hre leh nghal. Mahni lo mah dawihna ka laiin reife chu mutthilh tumin kan bei leh ngial a, a theih tawh ngang loh. Hun lo lutukin zun a lo la chhuak em em zui. Khawvawh nen zung tura chhuah peih awm loh nasa mai si. Ka zung dawn nge dawn lo tia ka rilru insual mek lai chuan ka mutna zawn kawngka pui atang chuan thawm ka hre ta tlat. Uluk fe in chu thawm chu kan ngai chang leh rih a, mihring pen thawm chiah chiah a ni tlat. Zung tura chhuah chu khawi lamah ka hlau tan chu ni tih ta der mai. Ka bula mu chhana chu kan bih dek dek a, engmah hre lo tih hriat lutukin a la hnar ri hum hum mai si, kaihhara inthlahrun awm ngawih ngawih. Ka rizai hnuaiah chuan thlan tla phungin thawm chu ka ngaithla ta ran a, mak deuh maiin ngaihthlak chian dawnin a reh leh daih thin a, mahse ka muhil tan dawn diar diar tihah a ngai ang bawkin thawm a rawn awm leh thin bawk si, awmdan thiam a har khawp mai. Chutiang a rei ngial thawm a awm hnu chuan a hma ang bawkin zun chhuak bawk chuan min rawn tham leh ta er er mai le. Thawh kan tum uai uai thin a, mahse mahnia thawh chu ka ngam hlawl lo a ni. Ka bula mi lah a ngai tein a la hnar ring bawk si, khami hun lai hrehawm zia kha aw. Reife ka ip hnu chuan ka ip seng dawn lovin ka inhre tan tlat. Mut bua zun tawp chi lah va ni suh. Eng pawh ni se, tiin rei lo te thawm kan ngai chang leh hlek a. A reh nia ka hriat hnu chuan ṭi dukin ka tho ta ṭhem ṭhem a. Pawn lamah zun in a awm avangin kawngka pui nichin lawka thawm ka hriatna ngei mai kha ka kal tlang ngai a ni. Tim lutukin kawngka chu ka hawng tual tual a, ka hawi kual nghal thuak thuak a, hmuh ka nei lem lo. Zun in lam pan chuan ka pen chhuak ta chhat chhat a, a reh hian a reh ngawih ngawih. Ngaihngam tak chuan ka zung ta hiau hiau a, zung pah chuan ka hawi kual pah hruk hruk bawk. Ka zung zo kal mai ka tum lai tak chuan ka piah kawngka pui zawnah chuan kal phe vuai ka va hmu ta tlat. Ka zung lai chu ka tawp chawt. Kawngka pui lam chu ka va thlek he haw a, chuta ka thil hmuh chuan min ti phu nasa kher mai. Kawngka pui zawnah chuan hlimthla lian tak dum ren run hi ka va hmu ta mai nih chu a che che leh ta nghal. Engtin nge ka tih tak ang le? Ka kalna turah tak a awm tlat mai si. Chak deuhin in lamah ka tlan haw thut mai dawn mawn le, ka ti rilru hman hial a. Mahse tiang vang mai mai a mahni ina haw chu ka tlawm la ve tum hrang bawk si. Hlimthla chu ka en reng a, a bul velah mihring tum an awm lo tih ka chiang, engtin nge ka tih tak ang? Khaile, chu thil chuan ka lam a lo la pan ta deuh deuh. Ka awm dan tur ka inngaihtuah buai nasa tam mai a, hlimthla lah chu lo hnai zel bawk si. Chutia ka buai lai tak chuan ka inring hman lo, ka banah kut vawt lutukin min rawn khawih ta. Ka au thawt a, ka insum hman tawh lo. Chak mang kheng kawngka lam panin ka tlan a, kawngka bawh rawkin ka petek lut ta anih kha. Midang ka ti harh nge harh lo ka en kual a, har an awm miah lo. Ka mut bu awmna lam chu panin rang lutukin ka rizai chuan ka inlukhup nghal ta vat a, rizai hnuai atang chuan thawm chu ka ngaichang ta ran a. Chutah le, ka hlauh ang ngei ngeiin Pi Kungi thla ngei mai chu ka puan sin laiah ngei mai chuan a lo inthawlh lut ve ta anih kha. A vawt nasa mai si, mihring dam lai ni lo tih hriat ngawih ngawih. Ka beng bul setah a lo la thaw huam huam zui a, Pitar rim a nam tak zet. Chutah ka rizai sin lai chu min pawh hlim sak tumin a rawn pawt vak vak a, kei lah hlauh nen ka lo tang nasa mai. Rei ngial puan kan inchuh hnu chuan aw thum tak mai hian, Khawmaw Lalpui, ka hlau ve tho ania, tih thawm ka hriat chuan rang lutukin, Tunge? tih leh hmel hmuh tumin ka rizai sin lai chu ka hlim sawn nghal nawk nawk a. Khai le, nichin ai khan ka phu chiang ang. Lalchhanhim, tih leh, Nangmah maw? tih ka rual a, ka thaw huai mai. A ni lah in kei ai mahin mak min tih hmel emaw tih tur a ni. Tang hru hian min en haw a, chutah ka sin ve duh tih leh in lukhup a rual leh ta nghal a. Lalchhan a lek maw? tiin nui sukin kei pawh chu ka mu tha ve leh mai bawk a. Ka hlauhna chu reh sawng sawng theiin ka hria, Pi Kungi thla ni tura ka lo ngaih vei nen. Mahse vawh dan em em hi enge chhan ni ta ang, nakinah ka la zawt chiang khawp ang. Thaw deuh huai chung chuan ka mu ve ta hle hle a, mutthilh nghal mai ka tum nak laiin Lalchhana lah chuan min lo kuah teh chu la ti ang deuh deuh va, enge chungah thleng ve tih zawh chian ka chak ta tlat pek a. Hmela, tinge ka rual khan i rawn thawh ve mai loh, min ti hlau tep alawm, i vawt ropui si, ka ti a, ani lah chuan I tho a mi? a la rawn ti hu leh nghal. Hlau chung chungin ka tho va, i hnar bur bur a ka kai tho duh lo che nih kha, Ngawi rengin lo tho ve leh tho si, ka ti a. I thawh lai ka hre lo hrim hrim, i tho tih pawh ka hre lo, tiin a tang na hle. Mawl lutuk mai, ti rilru chungin, Muhil ang, khua va tep a nia, ka ti ta a. Ka mu tha leh dawn chiah tihah chuan thawk leh khatah, Kha kha kha! tiin ka lam a rawn kawk leh ta thut mai, ka phu nasa ngang mai. Enge a? tih leh a kawhna lam chu ka en vat a. Tu mawni kal ka hmu, ka muhil ngam thlawt lo, ka hlau lutuk, a rawn ti ta mai a, ka hlau ve leh tan ti tih der mai. Mahse intihuai lui hram hramin, nichin khan zung turin ka tho va, min hmu sual a nih kha. Nang pawh ka hlau hman tep che alawm, thawm tal rawn neih ve tur a nia, i ngawi reng bawk si, ka ti a. Aw khur dar dar hian, I chhuah lai chu ka hre miah lo tak tak, thla hrang nge ramhuai kha alawm ka ti, a la rawn ti ta deuh deuh. Hmela, min hmu sual ve tho a nih kha, muhil ang, ka tih pawh chuan, I hmu ve lo mi? a la rawn ti hram a. Kan ngawih deuh vang vang hnu chuan, Samsei deuh ka hmu, a thlah hnuang leh nghal, a rawn ti leh a, ka ngaihdan a ni tawh lo, ka sawl ba hmu sual tih ka chiang lutuk. Chhan pawh chhang tawh lem lo chuan mutthilh san tumin ka mai mi chhing a, a rawn tawng tawh dawn lo aniang tia mutthilh san ka tum mek lai chuan Kha! Kha! I bula kha! a rawn ti leh ta phut mai nih kha. Rang lutukin ka piah bang lam chu ka hawi phei nghal vat a, hmuh chu ka nei ve tlat. Ka torchlight chu la chhuakin bang lam chu chiang lutukin kan en ta a, Lalchhana nen chuan kan va han phu chiang tak em. Pi Kungi ngei a ni, a tiang hawl thin ngei kha a hawl bawk. Kan thawmah chuan midang an lo harh sap sap a, kan hma zawna mu kan zinga upa ve deuh ber u Peka chuan, Enge ni? tih leh light on a rual a, keini pahnih erawh kan meng ngam lo. Enge ni ta? An rawn tih leh tak liam liam ah chuan zah pawh sawi theih tawh loh. Kei chuan, In hmu ve lo mi? tih leh bang chu ka kawk a. Engmah awm loh khi? An tih pawh chuan ka la hawi chhuak ngam chuang lo. Lalchhana lah bungbuin a beng a lo la hup ve bawk a, kan hmu chiang em a ni. Midang ho chun phun sap sap hlawm a, U Peka bawk chu kan bula lo thu hnaiin, Engin chungah thleng han sawi teh u, hei midang in ti harh vek bawk si. Chiang deuh taka rawn tih chuan Pi Kungi kan hmu, a dam laia tiang hawl thin ngei hawl khan bangah sawn a ding, ka tih chuan U Peka leh midang ho chu nui huk hlawm a. U Peka chuan, En ta che u, in hmu sual a ni maw? a rawn tih leh chuan muang changin kan hawi chhuak dun ta a, chuta kan thil hmuh chuan min van bar a khaih dun tak em? Pi Kungi thlalak lianpui bang an tar chu light engah chuan kan va hmu dun ta a nih kha. Thla chu nei ila kan thlawk chhuak chiang khawp ang, zahthlak tak hi a ni ringawt. Kan mut hma khan kan lo hmu miah lo a nih dawn kha. Midang min lo en thup pawh chu kan hmu pha tawh lo. Hnar hi lo thang lian thei tih ka hriat chian phah, a chhan chu a takin ka tawng tlat a ni. Khuan hmasan lo khuang tan ta tliar tliar bawk nen tumah chu mu tawh lovin kan mutbu phah thain thingpui in turin choka lam chu kan pan ta hlawm a. A tawp ta.